a Huaisen zia Hrelowin mi papani in meiche pakatan zuam sual Sawyer Scott College zirlai nula mil thale in vong tak chuan extra lak lain company pakhata anadila tanga interview tura an kauna thulom tak me donga atuk lea Washington DC a interview chu huai hot ani don wangin chumi hmuna kal tur chuan hria tir ani tel ngala hun rei tak chung alo nga toni wangin Sawyer chu alom hlia campus a let ngalin azin kong turte a envela atuka chuan a phone GPS mangin Washington DC pantur chuan a chuak ta a amai ro chu maluka highway konga traffic atot thunron puan chuan a kong hriat ngai lo lam khopeng lama chuan a kalta a thuipotlan main road block sign loin tara mu a GPS chuan let le turin a hria tira ma se highway traffic jam atan ai chuan kong dang zon chop tumin kong peng dang azo ta zoka hun engamot chen atlan hu chuan kong peng pani alo oma map en chopatuma chuti lai tak chuan ama mi pani lai amu a GPS turin tlak lo wangin arin lam konga chuan atlan tlanga kong sira dingin a map ken chu enchian tumin a motor ma adinga chuti lai tak chuan motor pakhat lo tlan chu ma ron dinga ama mi pani amu te khan lo ni una wanni thole an ming chu Hollister le bak anni thuan soya poyan huam thuan soi chuan Sawyer chuan kong a bo thu lo shila Hollister chuan highway kong panna ashila Sawyer chuan let le tuma a motor lama pan lai chuan Hollister chuan pan nain zanria anbula ei turin soma Sawyer chuan alo niala ma se Hollister bok chuan khwa thim chep to a khothim nu chuan kong in zon chopa boy thak wanga kalui lo tura shilpa in Sawyer mong tama chuan a tham saka Sawyer chuan anam son thut a khupina kapa ato sak chora amaya nek ngal pop bak chuan Sawyer chu lo man bet thoya chuti pa chuan baka chemte pai chu Sawyer chuan a phoya avita ma se chemte chu bak chuan charin Sawyer mala chuan a vitwe a liam tuar chungin ram hnoi lam panin Sawyer chu atlan chingala bakte onaw chuan an zui ngal Sawyer chu lungpui phena biru in akor chung hak chuan a hliam chu tuama anon mul unan aum lo na lama lunga vom phia chulam pan chuan an unaw chuan an kal zui ta ngala khwa lo thim chuan Hollister te unaw chuan an zon lai chu top sanin ram hnoi tang chuan in laman pan ta a Sawyer chu lau thong takin atomna chuan a zuya amu hilta a atuk zinga chuan chu kho police station a chuan kolar jin tak an don chu ni ka chuan a lo changa boss Doyle shil ngala Doyle chuan kongsira motor pakhat charani tholo dong ve chia endik turin akal ngala kongpuya chuan thisen farna nu ma mu wangin thil diklo omani aring ngala Hollister te unaw ina chuan kalin motor chungchang chu zota ma se Hollister chuan engma hriat lo thuina lo changa anu naw hliam an ne mu chuan an ni unaw chuan ramwa ka an chwa thule an che chwal pal thuan lo soi ve ngal thoya Sawyer chu thanghara malam pan chuan kalzom atuma ma se aliam wang chuan akal chak thei si lo a thule ri a aliam chu tuam thele a Sawyer chuan Beih seina ala nei tlat akar chu tuine mo mu in aron zon mu mial a Beih se ni ma se chuti lai tak chuan Hollister te unaw chuan Sawyer kar chu da bawon lo tum ve meka Sawyer chuan akara mu rualin adin na bula chuan anron nam thata a aron chuk thlak pa a Hollister an boina an to ma a an zon mu watangai tho soya bak chuan aliam wang khan akal lathe arin lo thu asoi baka adam rerin lo tho lo soi ve thonga Sawyer tan chuan ngai thak a shom khopang an kalyam nu chuan Sawyer chuan akar lam chu pan pheya a phone mai ke chenoi to chu la chuakin alo la nung thei hlau anu miss call lo om chewa mu chuan call le te tum ngala ma se signal la thei lo chuti lai tak chuan Hollister te unaw chuan an lo zong ve reng boka na pakhata thisin kairo to Hollister an a chhar chuan chulai naya chuan a omaringa Sawyer chuan signal a zong zel ma se a battery lo wangin phone chu thita mak mai ti theidang anei to si lo chaw to tak chung chuan malam panin akal lui zela ma se tak sign atlin to ngang lo atluta thlora a khomu te chu phevek ama ami paruang am ding chu mutheya ni khoshelovin omzui ta ngala atuk zinga chuan Sawyer chu trailer chunga athang hara aliam chu to mo hian alo tuam that sak vek
chua tumin omna chu anbel chiang hala ma se tukver zong zong chu a hon theilo vek laboratory ang tak chauka mu a chuta mi papakhat lowela lo lang thut chulai muna ama hruai tu chu alo ni soira chuan lau thong takin tolhnung turina tingala ma se chupa chuan hadam turin alo shila ma se soira chuan dokana thil mu chuan a thea ni khosheloin om leta a police station lama chuan nik chuan an kar charkha chuizui rotin thil diklo a omarin thu daila chila ma se dail chuan chu case aveilu tukle a buai puilu tuk chuninga lo ngai to ha lo turin a shila nik chuan holister te unaw in telvena annerin thua soile chuan dail chuan anu naw chu swal viau thin ma sela dan mo chizonga mi swalan ni lawa tile a soeri thanghar chu changle tuin tur loyal chuan a chopa ma se ko chu phuar be vek alani damnoina kala du thu soin loyal chu police biak du thu shila ma se loyal chuan a chang lem lo loyal an damdoi ri chi siam lai mu a changchu eveta a chuta aming te shirin abodan te soya anule pa anmang an to arin thu te soin police biak du thu te soile a ponlama motor tlan thom alo oma soyari chu tranpuina ngenin ring takina out chiama ma se loyal chuan aka hup sakwatin abeng chen chuan a thi pha thei thu in awawa ngoirenga om torina ti a pona holister te unaw mutur chuan a chuak zui tangala loile holister te unaw chu kezin anloni an unaw tar ani chuan met alo siam sak thina holister chuan chulai bora chuan meichia mule mulo zota loil chuan chutiang tuma mulo thoina changa soiri chuan apia loka ching al lo om chu mu a trumdang anglo taka loila ni inchunga lu tura asom lo wangle zuin pui tura som lo wangin holister te unaw chuan an ring lela inchung en turin an lut ta a wani thak takin chingal mangkhan soiri chuan shui chu atibunga alo chuak rumana ma se birukna chuan loilan aron mule a ashwai let le ta a police station lama chuan state police commander slattery chuan anaute pani na tho china zota karan charchung changkha an bo zui chaklo ema wangin commander chu doila chunga chuan alom lo hlea update thoi turina shil ngala neka chuan chu kar chu nu pakhatin anfanu soyaran koltirani thoron soya chunula chu ne enga moza chung abo to tile an mu nun hun ber chu an college campus ani ti asoitel zungzunga chutiang thosia chuan commander chuan police panhi te chu case chungai puimo a aranglama bo zui tura cha in nula chu zong muthoi turin ati a loyal chuan soyarin shrueti bundan chu fingati thochila soyar chuan chwa tura ngenin athil ti thinte chu engma soi chwa saklo turin aintiama ma se loyal chuan anomna chu main road atanga melnga lai hla tile khonhai ber atanga mel somni lai hla anom ti shilin motor ni lawa kia kalchuan kalkonga holister te unaw a mule arin thochila soyaril rumang angtaka omchu khongai niang a phel sakta a holister te unaw chu kar topa anjin tur thule chumi chung chuan an truck ho saka munhim zoka shwai tum thu soyari chu shila chumi ma chuan adu chuan adu hunhuna a chwa thei thu shilin awum zui lo tur thu shil tela holister te unaw chuan doila thinrim in shithla an tuar meka an punur luina wangin anni unaw chu wawin meichechin an sha tangang soitur chuan ati a diktak chuan doila drugs hral tur hi anni unaw hian thiar kwal sakin anlo thokho vekani holister chuan khanula khan mi kan phum bolai mu a chu wanga zui ta kan ni ati a soeri kongbo ni khan doila thupekin ruang pakhat anlo da bowa chu tak chu soeri thlen pheilai takani wangin awan doi pha ta ni holister te unaw chuan nula chu thi ton rin thu soin atuk lama anlo zon tur thuan tiama atuk zinga chuan loil chuan met chu a chhum le ta a shethiam lo taka soyarin alo en ring chuan a shil fia pa ta zela coffee flasa chuan chemical chak tak ching alai po a chak jok secondary lo te chunga al pup the om te shila soyari chuan puipa chuan garden fok chu inven himna turin ala ruzewa loil chuan holister te una on lo thleng chep to lo biru ro atia soyari kalsan hu chuan garden fok om lo ti chu mu a soyari chuan
ala ringam lauti chu shithiama Hollister te unaw chuan met chumna tur manrua an ronda a ma se in chung khulutuk wang chuan an chuak le ta thoya sorry case thuitu nika chu Thanksgiving mang turin a chung te bula ale tangaya office atanga chu anu chuan a thil theng hil chuakin a let le a ma se doilan phone Hollister te bula nula chu thingei turani ati lai chu shemana dol chuan a thopui pa chu amo phurtu berni ti a chuak ta dol chuan in soithia matum viau maya ma se ni ka chuan asilaya tinin kalsona tuma ma se in rin main doila jok chuan a ka phlum ta ani chumi zan chuan ni ka ruang chu da bo turin Hollister te onau chu atile a soeri chungchang zotin akara tanga walitan lak chu piturin atibok atuka chuan soeri case an chin fel harwanga thinrim zetin commander chu local le a nika mu lo chuan doila chuan a thiantinen an chuak hawaniang atiliam puata commander chuan a team 10 soeri case chu an chui to tur thu soin anu le paten local mek thu a soitela doilaril ru chu anuam lo ru hle mai nika local chu commander mulaya hongin soeri wallet lo om chu makti mel takina ena commander chuan makati ve hle mai atim te bula chuan nula bona chuan nikan enroll na anei thi wanga ama chu zong munghal turin thupek a chwa zuya chumi chonulam chuan doil chuan loila met siam chwa dan chin en turin trailer avakala loila chuan in chunga lu phallovin shotgun nen pona ding tat police chief ani na mangin norlui doil chuan atuma mase loil chuan abula barrel chu voi khatlek aka poin puak dur theini ti ashila doil chuan ati luingam tabik lo loila nin chunga lu chuan an boss berani thochila doila holam chuan Harrison ate una mufuin anke zinmi zangeng lutuk chu shila anel pui Mexican cartel te aya che thathei tur khopa tanlana sa turin ati bok bakate una chu loila trailer met siam zo sala turin an kalngala pona anin hlana mase Harrison chuan kenhiak in anglo pani amu chuan aring hlel ngal engma soilavin atlan le tangala loil chu in chunga aluta chu mitlai khothim hun chu an ngak top to achan chu thimnuwa soyeri chu hruai chua state police bula ahip thei be sein hruai tuma chumai ba ka anundan chu ni po chuan aning to kalsana du to ti soyer chu shila soyeri chuan garden fork alak ruk chu pekle te tuma mase loil chuan shadring natan kol thaturin aloti a Harrison te unaw chun lo lut thut soyeri an mu chuan makan ti hle mai Harrison chuan loil chu bumtua puin soyer chu an bula kaltir turin ati a loil chuan in beng dai tura shilin thuchunga thil soifel arota soyer chu an zawai in tur coffee siam turina shil ngal bok ake zinte bula loil chuan soyeri chu asaltang ani thu soin in chungna atho tir thin thua soya chutian in biak lai chuan soyeri chuan coffee boma chemical khanawa thlichhuakin microwave chunga atisata a unaw tiril rulak pe nan loil chuan uang thuang takin soyeri chu training a pek that zia soivela amal chunga thuturin soyeri chu atizui nga zat thuoi takin ani po chu thuve maya Hollister chuan anke zinche danvel chu alom hlea mase bak chuan thil diklawa omni in asia a hoi rualin microwave chu ron puak ta pop baka chu thingal chiang hle ni loile soyer te chu an tlan chuak mana mase loil chuan hliam na tak atwar man tho soyeri chuan arwala kal turinati a mase loil chuan aliama wanga akal theilo thu shilin khonai ber pandan tur konga shila rang taka kal ngal turin atita a kangbang noin Hollister chu lo chuak soyeri tan chemek chuka 2 minatina mase loil chuan hnunglama tangin ron tibuaya anin swal chunzoma loilan Hollister ka phlum don chati chuan hnunga doila lo langa aron ka phlum ta a Hollister chu thoveng huai man ma se doila chuan aka phlum vele tani soyer chuan ram hnoi tangin kongpuya po hlola police motor lo tan ve chein ading ngal aphur tu chu doila ni na shiat lo wangin awan doi tandante mi pani in anti boy dante chu engkima shil veka loilan aven him dante le anni pathum chu mi pakhat toimo ashiat lo ta na thok anni thote soitel vek bok soyer chuan doil chu backup a kodon nge loila pui turin anle te don te zota mase doil chuan chief ani thule ani chu tran pui ngai mai mai ani thuina changa achan bu dan chu soyeri chuan makati hlea loila te boss in trailer pona atong kam man ang chia khani ti a chhuaka doil chuan kar ti dingin anma ba kongla om chu ke a
an kaltur thu soin soyari chu akara tangin a chhuah tira do than tur dang nei lo wangin soyari chuan thu oi takina ti ang chuan a omzela luiluang bulan thlen chuan soyari chuan ti lo turin angena mase doila chuan asama ke kin tuya chuan an him phuma soyar chuan a the ang tokina swallet na a thachak zonga a ne hlol silo a garden fo khamang tangkain doil chu amala vita a oma le amaya te a thi ma chu a vit ta pop pop mai ni soyar chuan kongpuya po le ta a loilan konga shil lampan chuan a kal chhun zom le ta nek neka anti dan phung ni om shimin police su tlai viau to ma sen lo thleng ve ta a ma se soyar chuan hoile tore mo tan pui ngen tur pu in chakna nei to lo